Swachh Bharat Mission Gramin Hnuaia Khopui Fai Inti Siangna Kalzela Tunhai Khan Mizoram Upapol Serchip District Bultumin Serchip Khopui Chunga Faina Be Pui Thakna Faina Natlang Neini In He Natlanga Hian Serchip Town Area Huam Chunga MOP Area Pathuma Changin MOP member Zatsuang Anthok Chwaka Serchip AOC Venga Changa Serchip Bazar Pui Tantlangin Serchip Damdo In Bul Tuizem Dum Kon Thlengin Faina Natlang Hi Annei Ani Mizoram Upapol Serchip District Huapin Faina Natlang Kan Lo Nei Dona Ei Vui Nia Hian Helaya Thu Soi Tu Hi Khang Chuma District Puipa Tezinga Finance Secretary Kania Upapol Ten Faina Natlang Kan Han Ruat Nathan He Cái mà ni chuan thọ thị eng vắc mà nei lo mai la kan khot lang te lo thiang lima lo fai zong na turin me pui te hi zir tir thei ila ti hi kan do wangin voi ne hian kan du dan chuan DC office atanga tu se sa lui thleng ati kan du ma seng me pui lam hian tar to me chak lo to te kan nia wangin kan tlin donin kan thelova kan tum tak chu khotlangin faina lama ma kan son theina tura zirtir tu kan tran thei hi kan du ani nep noi deuh ni lang te po han soi tai la kan khotlang mi pui tam ber hian mejial zomi abekin kan mejial zuk te kan zuk zo kan du tok china hian kong lai amo kan zo na muna hian kan pai maya chu tiang tho chuan ko va ei mi te poin ko va an ei na sarang atuam khom na he an ei ruwa to chuan an om na muna te rem chang an pai mai thin chu tiang bokin he chun lain kan ram lo chang ka nga ei le in se rep lam thil kan nga chung ang teng te po chu nau pang te changa pui tling thlengin kan eya kan ei na bom ruak he rem chang lai pianga kan pai mai thin tin heya in che fruti kan ti lam ang che teng te po sarang kher lo le kha khong bom te po kadiang kha kan ei du tok to le kan ei zo to chuan tua lai langsar lai apo kan pai nial lova heng ang ho he kan khotlang min ti tropa min ti mel moi lo tu ani thina wangin heng ang ching me te poina bik taka voinia kum upata to zo kum som ruk chung lammi kum som riat le pakovel theng te voinia hian kan natlang ani chu tiang chuan tho thei tak nei lo mai la he kan thil ti awang hian me poin min lo khia sila kan thanem ngai na te hei hian lo zir tir thei sila ti he kan du kan ti chan ani kan du ang takin khochung zong te phang chuak thei lo mai langin he se chep khopui chung hian min lo khiat saka azau te yang bera helai muna tel lo te poin kan upa te tarzok tin kholai ti fayan natlang hi in omna piang le rem chan na piang ate mi lo puan zar sak tur te poin he kan be sei ani chung te wang chuan tun huna hian kan thei na in tam tak bol lo kan charin kan thian thei don lo ti kan in renga ma seng atum zo ka hi kan in zirte chua thei chuan kan khotlang tan thil sot le tangkai takani thei hi kan be sei tlat ani kan natlang eile in tur ti mayang thengpui le me tui nai tak kan me thei na tur hian de se in poisa voinia hian min pe ani te chuan Serchip DC hi
phải na làm thi là tele công trăng trăng in kan khot lang le abial chung district chung tan hian thanem ngai tingani ti hi kan kheto voinia po hian upapol tin phải na natlang an beina hian in thingpui in mantur kalau peng cheu te in thingpui in mantur min pe ani kan lom ema hian kan ti thei to ka kan ngai chu AOC han kaliam dewa masi sangati hall an biakin kan ti atang hian kan tananga de chuan bazar kan thlenin kan in thenanga chumi ro chuan puipa ten kan zubili lung mi puiten min tin san no apo kan not fayanga athia piang ten mel moi deu a kan da theina turin kulai kwan lungphun kan lo nei to ni kum som nga na chung te chu kan han ti thei tura ngai phot ti langin hey deu darshan lamin voinia hian kan na tho tum dan te tlom ngai takin min han lak saka hey kan kalkong ate po min zui zel don ne in kan fia an chunga po kan lom hle ni